rul chom kon kangin rual lung chura fare pa kan kallo na tuna hian aveilam pang chho hi hei hi rual lung pan chho na ni ama ro chu ating lama hianin kan tlan tak phei pho tang chura fare an ti lai tak kan en ve do na ni fiar tuite po mun mi a oma mizoram a hian adik per tiang chi kha ai chu lai to thil reng reng hi kan hun lui ang chi hi kai chu na sa to a tuna po hian chura fare dik tak hi rual lung chu ni ka se lo ba ke chuan ma se khoi kho tak ni ong ka se chiang che lo ba chu at ni kan pat chen don ni chura fare ba chuan tuna kan tlan hi tama tang hian rual lung chu khu chung khi ta hian in ani thungan chin kan soina lai kha ke chuan tlan mong de lak beng a khu e mai kan hemi tuna ka tlan na kong tak hi mai te mual pheng te troi te le len chim khang pan na kong kha ani sai son tripar hian deuh mai thana tlan khu lang ti ho si mong chang tlan tiang thông làm chú khám bằng bè vách anh vậy à tao nhưng mà tôi đặt ta đi chỗ này chỉ đậu hết ta tôi thằng can kia đến đâu cũng thấy ta gần anh cũng đang chắc pasal hati deh ketiang bimbing thang tak cik dekat an lo kakual ni về phiêu cái nó siết mày à ổn thế ổn để phiêu mày hiền ruột lúng qua chu cần lụt đặt xe có chung đặt chu khi ta hay tay vậy làm cầm beng chầu gì nè khi ta mà hiền họ làm cái tan chầu bằng an pak te po du chuan kan to anga rem cha chuan ta pak ni ko lung dai dam pak kha ania rồi dâu để mấy để tiếng làm bằng rọt kha cần xoay tàu pha này lại hiền cần đi ngang đây là zone mami đi ta hiền cần en phía đâu nè ag nahi kan en kol potang hey an hum hal na hian an hum kol ru em tai mun hi chura frep an ti na lai cho này lúng po hi hey alien ve khop mai lam fit alien lai ber chu fit sari or ani hi fit truk chho vel bor ani a san jong hi chuan kan en chiang ang mu thia heta hian hei aran vul vel an ti an ani a hei kan mu thiam anga chuan an color thei sela chuan du thu sa mole ngau chin khu khoi lai tak nge farep e ta hi ni mo o hei takhi a farep an ti lai tak kha chu ni mel a le lama son om boka hei a fia viau lova han chui ve deuh sila color var te tenamo
ngũ thiềm thấy nan để chuan hay man rùa hầu ra là trong khi cái tiếng cái tiếng lăng nghe so kan ngũ thiềm mang từ son so mà biển zia bộ thì khôn là lăng nghe xí ra khuan chura ti anh zia ka mà xe hình hi tak tak kan nilau ti te pon so then khat chuan he pon ni in karing chia lawa hi chu rual lunga mi hi chu khuan a pian zia te hei alang chho ruwa ka ne lama son chem zoom fei a zo ka ni mele kenga ti chuan le lama hian vai bel zubok ta o vai bel emo koite te poni mai the tiang vel kha zubok ta ti chuan ta hen chura ti ein ziak ve kula ker chopani ngem lung hi enge siat har khopa he len zong hi kan tiang kan hu thiamang ti poso ti son lo lang chiang so ra la tang hian a pian zia vel chu hei hi rual lung a omani kan ti to kha ti chuan khi tam pang khi an pak om na lai pang lampang kha ni ta khen kena kan chawang ni hi rual lung khuwa ani a rual lung ko hi khanuam tak mai ne tuna hi inza ni velan niang a ka hret sual lo chuan chung vel chu ani ti chin kha ni phot sela